thian du takte chibai ule sang khat zakwa somsari pahni Munich Olympica Israel infiam mi som pakhatte Black September Organization firfiakten an tha awanga Israel thin rimin pathian thin urna beipui Operation Wrath of God tia beipui thlaka ramsang sanga an hmel ma biru te zong chuaka an tha ngau lain kumsang khat zakwa somsari paruk July tha a Palestinian helpol dang Popular Front for the Liberation of Palestine PFLP 10 juda khwalzin tam tak chuanna thlona hruai koin Uganda rama an tumpuya Palestinian helpol mi le sa Israel ta nina tang te chua an ni theinan juda khwalzin te an hrang ani kha nima se Israel chuan helho ne na in rem na siam chu thi hre takin a hrea hemi tumpo hian a sipai thami te Uganda rama tirlutin Uganda sipai somnga rual te meule mi firfiak pasari te chu ka phlum vekin juda khwalzin te chu ro pui takin Israela an hruai kir le ani kha operation kha kovela operation hlo tling ber le ro pui ber tia chalngam niin Israel sipai te khan Uganda sipai somnga vel an ka hlum mai ba ka an thlo theina som aya tam an ti chiat sak ani kan hriat angin tuna Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu wa Jonathan Netanyahu chu khamituma Israeli commando team ho tupa khani in Uganda sipai Silai mutuarin athi kha ani a Israel sipai thi omchun ani ta nge ani kha khatia operation hlo tling tak an neya juda khwalzin te an ram thlen pui an ni le khan Israel mi pui an hlimin an lom hle kha ni a an ram hruai tu te ero an lom alafam kim ve tlat lo an sipai chuan vor Colonel Netanyahu an anunna an ram ta na hlan na le mi firfiak ten thlon a chuang khwalzin te zinga juda lo an thliar hranga juda lo ho zong chua juda ho zong an han hreng bet zui ngat mai khan Israel ram hruai tu te lung ati oi hlol lova indo pui pani na hun laya German nazi hovin juda te an suat chiam dan chanchin kha Israel sarkar hruai tu te mitla a aron lang uai tamai ani chuwangin kovela operation lo tling le ro pui ber an thlak nu po in an la du tok ozong lo ani sangkhat zakua somsari pasari a Israelin Prime Minister thar aneya chu sipai lama mi khat khokheng tak Israel ramadin chan ma po a Zionist nam sipai Irgun sipaya commander te po lo ni to parorum tak mai Menachem Begin ani tichuan Menachem Begin chuan Uganda rama thlona hruai koya juda khwalzin te thliar hranga hreng bet tu firfiak pol PFLP ho tu pa le rohman na siam tu ber wadi hadat chu da thaturin Mossad nena phalna thupek apeta ani Menachem mangai dan chuan hetianga juda te thliar hrang tu le tha chimi vek po poitilo tu chuan he khovela hian thoklak ve reng aphu to lova khovela tanga kalbotir mai athazok ani MOSSAD-in hetia tha phalna thupek an mu rual hian an bo zui ngala wadi hadat hi Iraq ram kho pui Baghdad biru in Iraq sarkarin ven himna thatak nen ahum mek ani a chuwangin ral thuam hmanga langsar taka tha chu thil har tak tur ani hetiang ani awang hian Mossad chuan aruk thei ang bera tha an du a athi nu po a mi in Israel an rin hlela an mo chiat luai lo na turin an thatani ti fin fia na nut chia hau lova chu an tumta ani chu tiang tur chuan tura hrai a that an ring ta bera tura po tum khata thok thut lo thok riai chi tur an du ani ti chuan Mossad te mamo chana tur zong chuan Israel Institute for Biological Research IIBR in thei tok chuain chu tiang tur chu siam tumin an beitan ngala IIBR hian mana ta to vo in thleng hian Israel veng him turin damdoi lama le an hmel ma te beina thana turin tur siam konga
na tam tak an lo thok to a wadi hada ta thana tur po chu hlotling takin an buat sai fel ta ani chu tur mang tangkai tur chuan Mossad agent te an cha chuak chun zom nga la wadi hada ta en thatu ber agent chuan January ni som sang khazakwa samsari pariat ni chuan hada da toothpaste chu ahman lai ang chia toothpaste dangin athak saka achunga IIBR te tur siam thun telani ti mai lo chu ahman lai toothpaste nen danglam na engma awam lo ani chumi nu chuan aha no apiang in zoi in tur chuan na thok tan ta a nirei lo te chungin apumna chu tordam mai har sachin alo thlenga Iraq sarkar damdo ina admit ni in Iraqi doctor ten an enkola anatna an hremai theilova hadat chuan January thalai hola trangin achei kham apia nga pum mana thin thu le tuna chuan cho po ai du to lo thu doctor chu a hrila ari na po nasatakin atla hniam reng ani Iraqi doctor te chuan te hrang an lak nu po a anatna an hriat theitak lo awangin tura hrai nge ani an ring ta a atur content ero chu an hriat thei chuang lo ani ti chuan Iraqi intelligence mukhabarat te chuan hada ta ina chuan abung bel le eile in siam na man ruwa te chu an en dikta a toothpaste ero chu rin hlel ngai na po an hrelowa ti chuan atura chu muchuak zolovin an beidong zuita ani hada tanatna azwal zel awangin athian pa Israel be konga athurwal pui PLO how to pa Yasser Arafat chuan hada ta East Germany a hruai ani theidan tur angai tu ngala heng hun lai hi East Germany le West Germany anin fin ma ni in East Germany hi communist Germany ti a hriat ani a Israel ho em tu kha anni indo pui pahni na hun laya nazi hovin juda an suat mang theilo ala bang om chun te hi Palestinian helpol ten an suat mang theyang ti East German hian ringin Palestinian mi fir fiak tenen hian trang hovin nasatakin an tran pui thina in thian thatak ni in East German intelligence Stasi te hian Palestinian helho te hi ram hrang anwa kual vel na tur passport lem te po an siam sak thin ani tichuan East German intelligence Stasi te rem ti na in hada ta chu East Berlin khopuya sarkar damdo in pakhata hruai thlen anita a Iraq atanga East Germany an pan ni hi March ni som pakwa sangkhachakwa somsari pariat ania hada ta bungrua then khat amui mul me na te a toothbrush le toothpaste te nail cutter le chutiang man ruwa then khat te chu East German intelligence te en dikturin kentel ani nge ani German doctor te po in te hrang an nei nu in eng tur chia nge pe kani an hrezo lova tura hraya ni nge ti ero chu an hria hetiang tur dangdai siam chuak tu IIBR doctor te khan eng chemical thil tak chu lo mang nimo eng tur chia nge pek ani an hriat lo angin eng tianga en kol tur nge ti po an hремai theilova ana lutuk chok nan painkillerin an chiu ta ringot mai ani na ati ema wangin zana arumri te chu hlatak thleng po in a hriat thei thin ni in East Berlina Mossad agent chuan asoi chutia a enkol dan vak an hriat bik lova chuan East German an pan atanga ni som na March ni som ni pariat sangkhajakwa somsari pariat a chuan PFLP how to pa chu East German khopui East Berlin na thiapuan alonita ani wadi hada ta thana hi Operation Wrath of God peng pakhata chertel thei ania ziak tu then khatin hada ta hraina tur kha chocolate ta tel ni in chocolate manga tur kha eitir ni angin an ziaka mase Israeli military intelligence military police corps ate po a lo thok to investigative journalist senior political and military analyst Ronen Bergman chuan kumriat chunglai ain buat sai hnu le
mi sang khat chuang lai akom kual hnuwa kum sang hi som pariata ale khabu chua rise and kill first ti le khabua wadi hadata hrailum ani dan hi aron tar lang tel ani The Times of Israel chanchin bu in Bergman an komna po chiang takin aron soi chuaka thubel chian dol nge ani mel ani East Germany atranga hadata ruang Iraqi thon ani hnu in East German intelligence Stasi te khan Iraqi intelligence mukha barat nena Turkha tutpeisa da ani anrin thule an nuclear scientist te po film khur tura an du thu an ron shila chutiang chuan Iraqi intelligence te chuan an nuclear scientist te chu film khur turin an shila Iraq chuasana an zinna pianga po toothpaste le toothbrush te an ken tir zel ta ani mase kan pi pu ten uital dan chikhat chau a omlo an lo ti angin Mossad tan Arab nuclear scientist te hrai hlum dan tur kong khat chau a omlo hetia Iraqi nuclear scientist te an film khur em chung hian sangkha jakwa somriat June tha a Iraq nuclear programa mi tangkai le phusatak France le Iraq ten nuclear lama thodun na thutlung an siam na po a mi poimo tak Egyptian nuclear scientist Yaha el Mossad chu Paris a thlen na hotela hrailum ani a akum le lok sangkha jakwa somriat pakhata Iraqi nuclear scientist Abdul Rasul po Paris a vek hrailum le anita ani video masha lamte a kantarlan to angin 6-day war ron chua don chho atang khan friends in Israel atho puina titopin Arab ramte atho pui ta hlawa hei wang hian Israel chuan thil tam tak aruk angai pha chu mai ni lovin Arab ramten nuclear ral thuam an nei veang ti hlavin an nuclear plant te abom chiat saka tihian an nuclear scientist te France khopui Paris a ngei hrailum an ni tamol mol mai bawk ani tichuan France atangin le ramdang atang te po in tranpuina dong thin ma se voin thleng hian Arab ramte zinga nuclear nei an la omlo ni in khovel chuan asia a hei hi Mossad ui sathiam rual le Israeli politician huaisen le rorum tak tak te le an pilot huaisen le thiam tak tak te wang ani a Arab ramin nuclear ral thuam an nei lo awang hian ram tam tak po aruk chuan an lo thove huai tura ngai ani a kual thuita a du to kila next video a in hmule theu kan tum don nia mang tha ule